Awle thiante u, Rumliana YouTube channel duhsak takin nin lo tlawh a kan lawm hle mai chibai vek ule. Khawngaih takin video te like leh share min pe turin ka dil hmasa leh cheu ni. Vawiin hi October ni 24, kum 2022 thawh tan ni a ni e. Engpawh ni sela he video hi thlir za phawt ila tichuan kan sawi zui leh dawn nia aw. Helam hian la i phone kan ruk avangin I phone kan ruk avangin ring deuhin sawi rawh I phone kan ruk avangin khawngaih takin min ngaidam rawh khawngaih takin min ngaidam rawh tun hnuah tun hnuah tu thil mah tu thil mah engmah ka ru tawh lo ang engmah ka ru tawh lo ang tih ka tiam e tih ka tiam e ka ru leh anih chuan ka ru leh anih chuan engpawh ka chungah in tih anih in ti anih pawn Engpawh ka chungah in ti nih pawn. Ka sawi buai thei lovang. Ka sawi buai thei lovang. Tawk e, ka rawh le. Lo ka rawh le. I phone kan ruk avangin. I phone kan ruk avangin. Sawi ring rawh. I phone kan ruk avangin. Khawngaih takin min ngaidam rawh. Khawngaih takin min ngaidam rawh. Tun hnuah. Tun hnuah. Tu thil leh. Tu thil leh. Eng thil mah. Eng thil mah. Ka ru teh, ka ru leh tawh lo ang tih ka tiam e. Ka ru leh tawh lo ang tih ka tiam e. Ka ru leh anih chuan. Ka ru leh anih chuan. Ka chungah eng thil pawh ti ula. Ka chungah eng thil pawh ti ula. Ka sawi buai thei lo ang. Ka sawi buai thei lo ang. Tih ka tiam e. Tih ka tiam e. Video chu thlirin kan lo ngaithla za ta a, engpawh ni sela a video ah khan hmeichhia pahnih rawn lang te kha kum tling lo an nih hmel deuh hlek a, tin ka tum leh ka sawi duh zawng te nen an hmel tih lan hi a remchang chiah lova a inmil lo em em a, tin kum tling lo te an nih phei chuan danin an ni chhui zui theihna ang chi reng reng hi dah chhuah a phal loh bur avangin tun tumah hian kan dah chhuak dawn lova. Tin, in chan loh khan takin thu leh hla pawh ka nei mai thei. Mahse a tawp thleng a lo thlir a ngaithla turin ka sawm che u a ni e. He video min rawn hrilh a min rawn kawh hmuh tu ka thianpa chungah ka lawm hle a. Ani pawh hian kum hnih kum thum lai liam ta a video a nih thu sawiin. Mahsela he thil thleng hi a zia lo a tih deuh hlek avanga ka thlir dan leh ka ngaih dan te ka sawi chhuah ve duh min rin avangin he video hi lo thlir teh min rawn ti a ni a. Kum li lai ami tawh a lo ni reng mai a, mahsela sawi tur eng eng emaw a awm zui nia ka hriat tak avangin thu tlem te han sawi zui ta ila a thawm e. Ka sawi tak angin heta phone ru ni a lang ta, video a thla laksak te hi hmeichhia kum tling lo te ngei niin a lang a. Engpawh ni sela heng mite hian phone an ru ngei tih chu he record atang hian mumal takin a hriat theih a. Phone neitu pawh hi a lungawi lo viau pawh demawm a ni hauh lo va. Heng mite thla hi uluk takin a laksak a, thupa chawi tirna te, tin an tih nawn tawh dawn loh thu te a sawi tir zuah zuah mai nih kha. Tunlai khawvel chhanah chuan social media a chak a, a thang duang em em a, mitin mai hianin kan khawih eng phet phet vek tawh hlawm a ni. Mitin hian smartphone tha tak tak, camera tha em em te kan ak fer fur hlawm a, Eng hun pawh eng ang thil pawh tawng ni ila, phone kan lek chhuak zung zung a, thla kan la a, video in kan cover zung zung bawk thin. Heng hi buai leh harsatna kan tawh ang chi, evidence mamawhna ang ni khuah chuan a tangkai hle mai a, mahsengin hman tangkai dan chin tawk te, lek chhuah hun tur te, tin thup hun tur te, video kan neih te tarlan hun tur leh thup tlat hun tur te, Delete hun tute erawh kan hriat a tul hle niin ka hre tlat mai he video vang hian. Ka sawi tak angin heng hmeichhia pahnih te hian phone an ru ngei niin a lang a, phone neitupa lungawi lo thin ur hian anni pahnih chu video in thla a lak sak a, thil sual an ti ngei a ni tih nemnghehna chu a siam sak mai bakah an ti nawn leh a nih chuan tiin thu te kha a tiam tir ta a ni a, uluk takin video in a lo cover ta a ni. Tah chuan ka rilru te te a lo lang chu he phone lektu leh video a cover tu hian anni hi a man ta ngei a, mahse thupha chawi ula tichuan ka ngaidam ang che u, thuneitu sang zawkah ka thlen lo ang che u, ka ti mualpho lo ang che u a ti pawh a ni maithei. Hetianga a hmaa hetiang thu an sawi theih danah hian Engpawh ni sela an thu leh hla tak erawh kan hre chiang chiah lo va. Tichuan he cameraman hmaah hian hmeichhia pahnih te hian hetiang tawngkam hi an au chhuahpui ta reng a ni a. Chu chu he pa cameraman lakah hianin thupha an chawina leh ngaihdam an dilna ni pah ngei pawhin a lang a ni. Mahse he cameraman hi kei chuan ka dem hlauh thung a ni. A phone a bo chu a pawi hle mai a, a hmu let leh lai erawh a lawmpui awm hle mai bawk. Tin, misualte dan bawhchhetute a hua pawh hi thil tha tak chu a ni ngei e. Mahsengin an hmel chiang takin a cover a, video ah hian thupha a chawi tir a, thil sual an ti ngei tih chu nemnghehna a siam sak ngei a. Chuta ka rilru a lo lang ta ber chu engvanga social media post dara awm a tih mualpho ni zui leh ta nge an nih tih lai hi ni. Hetah hian ka sawi thin fo chu misualte dan bawhchhetute hian dan ang takin an sual man chu hremna an hmu mai tur a ni a. Tin tih mualpho chin tih mualpho ngai chin ho chu tih mualpho mai tur pawh an ni ngei a. Tin rukru tam tak te hi tute nge an nih kan hriat loh. Cctv ten a lo cover fuh te an ni a. Chung mite chhui zuina tur atana social media a kan post darh pawh hi a tha e tiin ka lo sawi fo tawh thin a ni. Heti mek lai hian thil tisualtute kan man a, an lakah keimahni pawn phut leh beisei kan nei a, ti tura kan tihte tha takin an ti a, phone in uluk takin kan cover a, evidence atan kan ti pawh a ni mahna. Mahsela hetianga ti tura kan tih ang thlap thlap te an tih tawh hnua mualpho vawr tawp thei ang ber tura hetianga social media lama post darh awm thin lai erawh a pawi ka ti a, Tun tumah hian he video kal tlang hian ka ngaihdan kan tarlang ni sela, tuna mite hi kan sawi chhan ngawr ngawr a ni lem lova. Mizoram chhungah hian heti ang thil hi a awm leh zauh zauh thin a. Kum khawtlai tluan an hringnun dam chhung an chhiar chhoh kum tluan atan an hmingchhiat kum hlun tawhna tur hetiang hian kan han hnutchhiah mai te thin a ni a, pawi ka ti hle mai ni. Engpawh ni sela India danpui kan tih te IPC a ni emaw CRP eng dan hnuaiah pawh hian Dan bawhchhetute hian chanvo an nei ve a, right an nei bawk a. Tachawng ka sawi duh chu court in emaw thuneitu sang ten thiam loh an chantir ni lem lo te hi keini hian thiam loh kan chantir ngawt theih a ni lo va. A pawng a pui taka, a tawng a pui taka lo tih mualpho pawh hi kan tih tur ni chiahin a lang lem lo a ni. Misualte man te hremna pe tura thuneitu sang hnena thlen erawh mitinte bat a ni tlat thung. Keimah thlir ve dan atang chuan he cameraman rilru hi a hmul ka ti a. Hetah hian dan bawhchhetute rukru zawk lam hi ka tang tihna erawh a ni chuang hauh lo va. An phu ang tawk hremna chu an hmu mai tur a ni. He cameraman pawh hianin a lungawi thei ngang lo a nih chuan thuneitu sang zawkte hnenah a zual kovin a thlen mai tur a ni a. A man chhuak tawh a, evidence tha tak a siam tawh a. Chu chu thuneitute hnenah a thlen mai tur a nih nak a laiin le. Thuneitute thuneitu sang lama thlen ta lem lo hian ngaidam ni awm takin a ti mualpho ta hleuh niin a lang a, hei hi a pawi ka ti hle mai a, a zia lo ka ti hle bawk a ni. Comments tam takah pawh thenkhat chuan an chan tawk lek a ni tiin in hnutchhiah mai thei. Chutih laiin cameraman lam hian a ti dik tawk bik lo tia ngaihdan siam pawh in awm ve tho ka ring a. Rinthu mai mai han sawi zui ta ila Hetianga phone rutute man an nih tak avang hian a neitute hian chutiang khatianga insawi a in inpuang emaw, in intiam a nih loh chuan tih mualpho in ni ang, a nih loh pawhin thuneitu sang zawkah thlen in ni ang tih te pawhin tawngkam an chhilh pawh a ni mahna. Hetianga thuawi tak leh tlawm tak maia camera hmaah an awm a, an hmel a nihna chiang fahran maia tarlang kuau tura video camera an hmachhawn ta mai hi. Mualpho an duh lo va, tan an duh lo va, thuneitu sangte hmachhawn an duh lo ngei niin a lang a. He cameraman hianin chutianga a beisei angte an tihsak a nih chuanin thuneitu sang hnena thlen a tum lo ni ngeiin ka ngai deuh hlek a, hei hi ka mimal ngaihdan tak tak a ni. Mahsengin, anni pahnih rilru tur hi ka dawn a, an beisei ni hauh lo hi an chungah a thleng ta ngeiin ka ring ve tlat a ni. Anni pawh hian mualpho chu an duh lo va, Thuneitu sang hnena thlen pawh hi an duh ka ring bawk hek lo. Mahse, mualphona zakhua chu an chungah a thleng ta hlauh mai a. Mi nuaih chuang fe maiin an hmel hi an hmu ta tlat mai ni. A pawi ka ti hle mai kei chu. Misualte dan bawhchhetute pawh hi kan huat dan te, kan huatna kan tih lan dan te pawh hi dan pel si lovin, dan hnuaiah hian a him tawk chinah hianin hua ila, keinin action kan lo lak tur ni lovin, thuneitu sang zawk leh Hremna pe theitute zawk hnena thlen hi kan tih tur a ni tih hi hre ta hlauh mai la, a duhawm ka ti hle mai a. He video hi a rei tawh viau na chungin kan hmu hi ka rilru a na thar tlat mai a. Engtin nge kum kha leh chen chhung khanin he video hi a lo awm a, ka lo hmuh theih ka lo hmuh loh theih le? A tirah khan lo hmu ni ila chu na takin kei chuan ka nawr ngeiin ka ring a. Thuneitu sang zawk te hnenah pawh ka zual ko ngeiin ka ring tlat a ni. Engpawh ni sela, Zoram mipuite hian a tir lama ka sawi tak angin phone tha pui pui kan nei a, camera te hi hnawksak khawpa lek chhuah kan sam leh lutuk a. Mi che sual lai emaw, mi thang mawi lo lai tur tak mai te thlalak zung zung kan ching a. Heng te pawh hi a him tawk lo tih te pawh hi kan hriat a tul hle in ka hria. A nihna takah chuanin he camera man ngei pawh hianin dan a bawhchhia tih lai hi a inhre bik lo in ka hria a. Ka thlir dan chuan heng video hmaa interview a neih pui te i ti mai teh ang, a inpuan tir hmeichhia te hi kum tling lo an ni ngat mai leh nghalin ka hria a. A nihna chuanin thubuai hla buaia lak zui ni dawn ta sela a chung hi a rip let zawk zalel thei tih pawh hi a hre lo deuh niin ka hre bawk a ni. Hemi chungchangah hian tun tuma sawi ka duh pakhat chu misualte kan huatna chungchangah hian dan bawhchhe si lovin kan haw tur a ni a. Dan bawhchhetute kan manna leh tin thuneitute hnena kan hlanna tur chungchangah te, an chunga kan chetna chungchangah te hian dan kan bawhchhe thiang lova, dan kan bawhchhe tur a ni lo. Keini pawh hian dan bawhchhetute kan beihna kawngah hian dan kan bawhchhe thei a. An tihsual aia rit zawk daih mai case hi kan awrh let hleuh thei tih lai pawh hi kan hriat a tulin ka hria a ni. A nihna takah chuan tiang hian heng hi an mualpho ta a, kum li lai liam ta mi kha a ni a, a hun lai hian thubuai hla buai siam a ni lo a nih ka ring deuh hlek a, tunah hianin tute nge an nih thlirtuten inhriat ka ring chuang lo va, kei pawhin ka hre chuang hran pah lo, mahse an thla vang hauh hi ka duh ve deuh tlat vang a ni. Phone an ru a, he video a lan dan chuan tichuan an inpuang ta a ni. Chu an inpuanna video chu an hmel chiang tak nen chuan thehdarh a ni ta mauh mai a. He thla tu nge hi a thehdarhtu a ni em tih erawh chianna ka nei chuang lo va ni. Mahse, tih a awm thei ta a ni. Chu chu hmeichhia pahnihte hi an hmel en vang vang leh an rawl atang hian naupang kum tling lo an ang tlat mai. Hetah hianin case file let theih a ni riap tih hi a chiang sa reng mai a, mobile phone ruk case ai chuanin, ni e, hetianga kum tling lo te tih mualphona leh an video an thlalak tarlan kuang mai chu a case a rit zawk dan buru zia chu tuin kan hai lo vang a, sawifiah teh uar pawh tun tumah hian kan tum hran lo va ni. Chuvang chuanin mitin mai te hian Sual hi kan haw tur a ni a, dan bawhchhetute pawh kan haw tur a ni a, rukrute pawh kan beiin kan haw tur a ni a, khawtlang ang pawn hremna kan pe tur a ni a, thuneitu sang zawkah kan thlen tur a ni a. An rukruk te, dan an bawhchhiat te, suahsualna kawng an zawh te chu titawp turin theihtawpin ke kan pen tlang vek tur pawh a ni ngei a. Thu awih lo fal te phei chu thuneitu sang zawkah kan thlen zung zung hi a finthlak a tha em em a ni. Hetih mek lai hian dan bawhchhetu an ni a, rukrutu an ni a, tualthattu an ni a, pawikhawihtu an ni a, motor rutu an ni a, a mantu kan lo ni. Chumi thil tisualtu an nih avang ringawta keimahni thlir dan leh kan ngaih dan dana action lo lak ve hmiah hmiah mai te. Kan thinurna an chunga berhbu leh buah a, kan thinur avanga thuhnu pawh dawn lek lova dan kan bawhchhia em? Dan hnuaiah chuan ka thil tih hi a him tawk rem reng em tih pawh ngaihtuah lova kan duh duh a sapa tal zui ta chiam mai a. An sual man chuan hmu tur alawm tih avanga keimahni zawk hi a case rit zawk kan awrh thei a ni tih pawh ngaihtuah chang lova chet buan buan mai hi a tha lo a finthlak lo a ni ka ti ni. E khai, dan bawhchhetute, phone rutute chu i va tan ve in ti a ni maithei. E khai, ka tan a ni reng reng lo. Tun tumah hian dan bawhchhetute ka tan lo va, ka tan ngai lo va, tun tumah pawh hian tan ka tum hran pa lo. Mahsela Zoram mipuite hian zir tur kan nei tlat. Dan bawhchhetute kan huatna leh action kan lak ve ngawtna chungchangah hian kan tih ve theih hauh loh. Case kan awrh phah theihna siah hian mahni zawk hi kan tlu lut kan tal buai thin a ni. Tun tumah pawh hian a cover hmeichhia te zawk hian thubuai hla buai la zui duh se a tal buai nekin a rinawm. Evidence kha amah ngeiin a siam zui mauh mai lehnghal a. He camera man ngei pawh hian a phone an ruk sak a nih pawn, a camera hmaah a inpuan tir thei a nih pawn an inpuang a, An tawngkam atang hi leh zawhna a siamte sawi tura a tih atanga lo lang thei nia ka rin chu hetianga tha taka an tih chuan ngaihdam hi a tiam ve deuh niin a lang tlat. Chuvanga sawi duh pawh hi niin ka ngai deuh a ni. Chu chu nakin hunah la tangkai takin tiin lo dah tha ta ni sela ka dem reng reng lo va, hetianga camera a a laksak pawh hi demna ka hrilh ka nei hran pa lo. Mahse, hetianga social media thehdarh. post a ni lai tak zawk hi dem awm a nihna chu a ni ta a, rukru te kha an thiam reng reng lo va, mahse rukru te thiam lohna aiin he pa video cover tu leh a thehdarhtu thiam loh hi a lian a sang zawk ta a ni. Chu zawk chu ni ka sawi duh em em mai chu, Zoram mipuite hi dan hriatna kawngah te, dan zahna kawngah te, misual beihna leh action lak chungchangah te hian kan thangharh a hun. Misual te kan hua, dan bawhchhetu te kan hua, rukru te kan hua, ruihhlo ti te kan hua kan tih mek lai hian an thil tihsual ai lian leh rip zawk hi keimahni hian kan tisual ve thei tih kan inhriat a tul a. Kan ngaihdan dan kan thlir dan dan, dan pawh zir hauh lo. Thuneihna pakhat mah nei lova kan chet ve buan buan mai hi kan dai pel a, kan dai phel a. Tichuanin hremna lian zawkah keimahni kan tlu lut thei tih kan inhriat a tul a. He video hi rei viau tawh mah se Zoram mipuite hnenah awareness ang deuha kalpuina atan a remchang niin ka hre ta a. Ka thianpaina hetiang a link min rawn pek tak rauh rauhah chuan ani pawh hi rilru a na ve deuh hlek a, a zia lo hle mai tiin Ka ngaihdan dah chhuak tura min beisei angin tun tumah hian tlem azawng ka rawn ka thlir dan te, ka ngaihdan te ka rawn sawi ve ta luam a ni a. Thenkhat chuan, A hlui tawh, a rei tawh em mai tiin min nuih zat phah mai thei. A pawi ka ti hran pa lova, a rei emaw, rei lo emaw, Zoramah hian heti ang hi a thleng chho zel pawh a ni thei. Chu hunah chuan kan fimkhur tlanna tur atan hun rei tawh tak a liam tawh hnu hi hman tangkai, chhawr tangkai zawk hi a tha in ka hria a. Hetianga a rawn thlen zel lohna tur atan hei hi Zoram mipuiten kan vawn a tha nia ka hriat avangin tun tumah hian video te dah chhuah pahin kan thlir dan te kan sawi ve ta luam a ni e. Awle, Rumliana YouTube channel te in thlir a inngaihthlak avangin in zavai chungah kan lawm a, in thlir loh dan in ngaih loh dan deuha kan sawi ta nih pawn in ngaihdamna kan dil a ni e. In zavai chungah kan lawm e.